Ka hming chu Zenei Hnuna a ni a, Cherhlun khua ka ni. Tichuan Bawngkawnah kan lo chhuk a, ah kan inpek chhan te chu sawi ngai lo a, zpm leh kan Chief Minister tur hi a tha tih vanga rawn inpe kan ni vek maiin ka ring a. Khalai ai chuan khilai Cherhlun velina kan mamawhna khi han sawi hlek ka duh a, khawngaihin min lo ngaithla ula. Keini khi. Ih khaw lak loh ang reng deuh taka awm kan ni a, South tuipui bial kan ni a, eh Darthial tih loh hi chu eh khimi tuichang chhak lampang deuh veka awm khi kan ni a, inthlan hmasakah te khan eh hei ZPM kha kei chu ka support duh daih tawh a, tah chuan Pu Phairothanga ro dingah a rawn Pu Phairo. Tunge ni kha? Phai ro ding a mi aw. Aw, kha kha rawn ding a. I a rawn kal khat em em a. Tin, i a tan khan rawn kal vak na kha a harsa ve bawk a ni. Amah kha ka thiam lo a ni hran lo a. Khawpui lampang hian in support lo em em hian ka hria a. Tin, kan bial khi lak loh a, Lunglei District a awm kan nia, Lunglei District hi anmahni District, anmahni Lunglei pawh khu dik tak chuanin ih an in enkawl hlei thei lo ania kha, kan chak loh kha Lunglei ah te pawh kan hre reng a, a bial dang te kha chu han ti vak thei kha an ni lo hrim hrim a. Chuvang chuan eh tunah pawh hianin a mimal thahnem ngaihna hianin ah lo kal teh u eh te hei Pu Zawnte nen hianin min rawn chah thin a, ah chuti ngawt a tih theih a ni lo Pu Zawnte hen a ti a. Chuvang chuan khilai khi kan ngaihsak a ngai khawp mai a, inthlan hmasakah pawh khan rin aiin khati khawpa in ngaihsak lo chung pawh khan vote kha a tla tha a ni. Hei Aizawlah chuan a movement kan hria a, an tha khawp mai mahse Aizawla kan chak hianin sawrkarna hi min siam tir dawn lo a, thingtlang lama kan tha thi ngai tlat a ni. Chuvang chuanin inthlah dah lo ula a bik takin helai headquarter lam hianin thingtlang lam hi ngaihsak ula ka sawi ang khan khilai Lunglei bial ni si Thingsai Cherhlun ah khi a dar zo saw ngai phei te saw a lunglei atanga vil hman tak tak si lo sawlai saw headquarter hianin mi rawn vilin theitawp rawn chhuah hram teh u tih kha eh ka han ngen a ni ka lawm e.